si bai levek ule tun truma hian khe sarap thlak tak mai pakhat kan thlir ho le don ani Mars ni somni pakua kumsang ni somni panga ania India rama Gujarat state a Baruk khopuya chuan thlailam boruak aron hertrana Baruk khopui ko thler bola fa GIDC ro chi ra chuan kholai ui then khat chuan kor tuilon kor atangin polythene bag chu lo nuk chuakin se in chu in an lo in sual boi noi noya thil thleng pa ngai mai anga alan lain polythene bag chhung atang chuan thil rim chezet hi aron nam chuaka chumi nuwa bag atang chuan thil mum ron lum chuak hi awm boka akal pel tua piang tenan rap hle a chan chu mi hring lubung ani wang ani chu mi hring lubung chu konga chuan lum chuak bupa a mutu mi puite chuan rap hle mai hun reilo te chungin mi tam tak muturin an pung khom bok When the people passing police by and saw phone this bata horrifying scene, police an lo thena mi hring lubung an en chuan a within mel chu seconds, a crowd hriat had thailo gathered at turin the spot, alawin and ngai one of sana them samai called the tia langani police. But when the tol that police tu in team hriat chu arrived lo at the scene, awanga a mai vun ali sakhia angber police te chuan custody an lavata postmortem na munan thona ma se chu mi hring lubung an en chuan tu lu nge ti hriat mai chu thil har sa takani a chan chu a that tu hian a pai ma in tungai anian hriat mai thailo nan a mai hi a khoi chhevekani hemi nuwa hian district police how tu pa chuan he case hi angai thu tak hle maya arang lama chui wat turin thu pe ka chua a chan chu hetia lubung pakhatan char mai hi aniang mi hring tam bitlu tukna hmuna chuan buaipui hau tak zet turani wangani investigation chu tanania police chuan lubung an hmuna tuiluan korle a chevel chu uluk takin an zong na sa hle maya team li police tele local crime branch mi tele an municipal sanitation na thokte ho chuan atak sa peng dang chuan zong ngal wata atuk mars ni somthum kumsang ni sompanga chuan sanitation na thok tu te chuan lubung an hmuna atanga mel khat bial chung tuiluan kor zong zong chu an zong na sa hle maya police mai ni lo news reporter te pon he ruang an charna mun hi an ron bo ve tan ta hetian zo nuwa hian helai mun atanga metar za ni vel ka chuan kut bung ding lam le taksa om bor atanga kong le akhu bor chu muani le ya heng taksa peng te hi autopsy center a thon ngal an nia police ten zon chuan nan bengor ngal sau mai atuk march ni somthum pakhat kumsang ni somni panga chuan mithikut velam pangpo chu tuiluan kor pakhata chuan an muleta ni thum chungin taksa peng hrang li ngotan mu chuaka pani chu polythene chunga khunga payani baka hrang ni chu wall out taka payan nia Gujarat state a an chanchin thara channel te thu khel le ti ber aron ni chhota ni erbil thla aron ni chhawa police te chuan taksa peng hranga an chhar bel le ya mi hring om bor ko chung then khat te chu an mu chuak le ya avain taksa peng kuala yan mu chuaka mi hring ruang taksa chu an mu chuak kim ta ni police nu chui thiam ten he tol tha na hi ni le hun reivak lawa thil thleng ni nan soya ma se na hau tak zet mai chu tu ruang le taksa nge ni chui chua chuani evidence emo tunga ni ai di manga han hriat mai na tur an ma ni han pui thai tur chu awang hle ti chuan postmortem report chua hun police te chu nan lo ngai chang ta topa bolaf GIDC hi industry tamna mun puania police team khat chuan a bul hnai factory an cheka factory no thok bowan omem tian zo tani police team dang le chu nan bul hnai CCTV zong zong chu an lo zir chiang le a Gujarat police te hi India rama police thaber po langai an ni an ngai dan chuan tol that tu chu eng anga fing phakar po ni se nu ma enge motal an mu chia zel ti hi ani ma se he ke si zong in an mita ti del hi ang bera athi bera mel ria thayani silo ma se police in postmortem report an hanzir chian chuan an mu chuina konga mason na an mu veta march ni somni pakua kumsang ni somni panga a lubungan postmortem na chuan doctor te chuan a ha chu siamani to tian mu chuaka tut kepemo dental crown an ti mai hi
dentist ha doctor ten ha chie mo khuaran no mam na ni in alen zong inang lo tak takan nia a ha nei tu halen zong ta zirin an vorem chop ta thina ni dentist chuan he ruang ha hi x-ray nuwa an tele thlapa an postmortem result atang chuan he mi thi hian a boral ma hian a ha siam tir tialanga baruk khopui mi le sa ni ta se local dentist doctor te kun nu ani theina chan som tlat ti chuan police officer team khat chuan ha doctor in en tir na mun sang zir chiangin in en tir na record zong an laboka doctor tu berin nge mi thi ha chu a ha lo siam sakti chu an zong ani ma se tu doctor ma chu tiang ha siam sak tu chu an mu chuak lowa forensic odontologist chuan mihring ha chu zir chianga mihring ha tanga lan dan chuan mi thi chu kumsom thuma tanga kumsom li in kar mi ani thu police te hrilani forensic odontologist te hi halama thiam nei sang tak mai an nia an thiam na hi dan phal chin pi lam pholang thei ania misual nu chui konga po police te an puina sa hle thin danina phal chin an thiam na te chu police te hnen an puang chuak thiang ani police te chuan evidence mu bel tumin nu chuian tran man mo hle maya postmortem report atang bok chuan mi thi chuan a ban ding lama ta tu anei ti mu chuania ma se alang vek thailo tol that tu fing ver vek tak mai chuan fin fiana aom lo nan ata tu hi a hle thlak sak lo nia ma se ata tu top lama dot pathum chu mu theina lo lom thung tol that tu hian heng dot pathum hian engma tangkaina anei ring lo po niang alo zo hlau mai ani engpo ni se police te khe sui lai heng chun han pathum te hi antan evidence poimo takani ta ti chuan police station a mi bo report an don zong chu uluk takin an zir chiang ngal mi pa kumsom thuma tanga kumsom lin kar thiar sang ngalin chuta tang chuan mi pa pakhata ming mohit chaw hana pon a u nau pa kumsom thum panga upa bauta chu baruk police station aron report tian tha chuak ta he report hi mars ni som ni pariat kumsang ni som ni panga thleng ni in mi hring lubungan mu chuak mani chi ani mohit chawhan chu police in an biak chuan a u nau pa in a ha doctor ne na siam tir thu lo rila mohit a chuan an u nau pa ta tu nei sachin tin ziak le dot om na ta tu thalak chu police te ne na chu na thon boka mithi ruang chu mohit a u nau pa bauta sachin chawhan an yarin hlel om ta hle mai police ten sachin chawhan a chung te an be chiang hal wata DNA test po nei ani ngala ti chuan mohit a DNA le ruang an chhar DNA chu test dun ani ta police te thorim ra chu aron lang chuak chiang hle mithi ruang chu tu dang ni lovin mohit chawhan a u nau pa sachin chawhan a ngei chu ani ti hria chuin alo om ta ani police ten sachin a chung te an hril ta ka chuan sachin a boral na chuan a thong hle mai police te chuan tongkama hnemin sachin a that tu chu an man chu awat tur thu an tiama tual that tu chu tu po ni se na taka hremani thainan thei to pan chua tur thu an tiam bokani ma se ma that tu an chui chua tak main police te chuan sachin a chanchin kim chang a u nau pa mohit an hnen atanga an hria chian ma saka ngai tlat chuta tanga an hria tak chu sachin a chu Bijnor Uttar Pradesh te ta a u nau pa le chung kuata nen an cheng ho thin lo nia ma se kum som pani chung chat chu Gujarat state ta na thokin ron khosa towa pharmaceutical company dam lo dam doi siam chuak thin company ya thokani police ta chuan sachin a hi Paraka Vidan Society ya anupui paruli le afapa sivan satenen khosa thin tian hrelia hemi nuwa hian mohitan address a pekna chuan police ta chuan kala ma se in chu alawin kal thapa an thenom ta hnen an omna police in zo chian chuan paruli hian afapa hruain a chung te bula khosak pui thuan lo hrilani paruli chu engwanga a chung te bula khosa tura kal nge ani sachina ruang an charlai mek ani le ngal hetyang din huna hi chuan police ten tu po an ring hlel vek towa he zona chhana hra tur hian Gujarat police team te chu Bijur Uttar Pradesh an kala
lirthei manga Gujarat India ko thanglama tanga India marlama Uttar Pradesh kalrei zong hi darkar som pakua le minute som thum zatanga yani heng khopui pani te hi melzali somli pasari zatalla ania ma se Gujarat police in paruli chu bijura anhan mutir chuan ani chuan sachina chu Bangalore na thok turin akal nin ka hria abaking ma ka shelo tin lo changa ma se paruli anrin thlna chu la bo chuang lo sachina u nau pa mohit chauhana po zona zole ania ani hi beach nura an ina lo ho ve boka police ten hena chuan u nau pa sachina chu mars ni sari kumsang ni somni panga khan an khuat lo in aron kal thu a rila in nei lomna anron chim dan te asoi boka hemi nuwa hian sachina chu ama chawin paulaka an thona akir leya ni reilo te a anupui fanau te rail ticket thon tur ani lain mars ni somni panga nuwa sachina nena anin bek pona zong zong chu atop ta vek maya sachina hian phone a pick up thailo baka a nuwa a phone chu a in switch off thu asoyani police ta hna chuan mohita chuan u nau pa sachina nen mars ni somni panga malama text message a anin bek thu rila text message a chuan sachina chuan mohita bula paruli thena du thu le meichia mangai danga nei thu asoya message sa bok chuan sachina thu soi mi pa pakhat poisa puk sak thu le arul thailo dan chir thein alom bok chumi wang chuan ni khat chu a poisa puk na pa nen chuan anin nial boya silent rushing chuan a poisa puk na pa chu a thata heng message te hi mohita na chir nu hian bisnur chu asanin baruk khopui gujaratami chu panta au nau pa chu muaduani au nau pa sachin chu awa mumai lawa te lai atanga sachina silent puya thian pa silent rushing chu awa muta thung silent rushing hi beach nur mi thonin sachina ang bokin baruka hian kumsom pani kalta khan na thok turina kalve thoni ma se silent rushing a chuan mohita hne na anau sachina chu ni enge mozat a mu to lo thule a omna china hri lo thu lo hrila mohita chuan sachina message chu silent ra hrilve nuin mars ni somni pareta chuan police station an kalduna sachina bo thu police te hne na an report ve ani silent ra chuan mohita chu au nau pa sachina zon puin baruk khopui mun rang rang an rut kwal chuaka police te chuan silent rushing a chu thu zo fian du tatlat mai ani hi sachina khosak pui kumsom pani zat chen pui tuam chunania thil mak tak mai chu sachina an bek thailo nuwa silent ra phone po allowing switch off tel ve tlat chuani police te chuan sachina phone number le silent ra phone number chu an chui zuya ma se evidence an muwak lo silent ra phone kha ain switch off tata wangin in biakna mu turom lo ani ama ero chu topsan mai lovin sachina le silent ra phone chu chui zui zeran nia silent ra hi na chung na chu text message ten na betrin tian mu chuaka ma se sachina ne na hanin biakna mu tura ro om hau lo police ta chuan hetiang khe si tam takan lo ma chon to a call mang lovin text message in midakan betlang puya achan chu an himan rin jok wangani silent ra phone chu zirchiana chui zui zel ni ta April tha chuan silent ra phone chu active ta em maya April ni kumsang ni somni panga chuan Gujarat police tele Uttar Pradesh police ta tang rual chuan silent ra chu jogi pura mun beach nura chuan an mana Gujarat a hruai kirni in uluk le khautaka thuan han zo fia ta ka chuan atang rai thai ta bik lo silent ra chuan te atanga a silent pui a thian pa sachin chaw hana chu a tha thua soi chuak ta ataksa chu mun kuala ya chandar thule tuilon kora apai thu asoi boka ma se hemi phena silent run a thian pa tha sana soi chuan police te thong hle mai silent run police te bula asoi dan chuan kumsom pani vel kalta kumsak ni som pathuma khan sachina nen in thurwalin bisnu atangin baruka nathok turan kaldun thua soya an pani hian science stream graduate ve ania damdoi siamna pharmaceutical company ran ve an thokani anu deuh loka silent ra chu nupui nain baruk haridam society ya apartment rana ko sata
kumsang ni som ni alawin her chua chuan Sachin a pawh chuan paruli beach norami chu nupuya nei veta akum lea chuan fapa an nei ani ma se Sachin a chuan anupui fanau te chu beach nura kho saktirin ama a in luin baruka kho sazuya kumsang ni som ni pathum lo ni chuan Sailendra chuan a thian pa Sachin a chu an nena kho sa a cheng ve turin a som ta hetia ti chan chu anin lu apartment luaman chu anin tum trom thaya be sei wang ani Sailendra ngai dan chuan apartment pakhat chu Sachin nenan lu adun chuan luamanin tum troma ol samzokan ko sak thaya be sei ani te atanga seilian bun an nia Sailendra hian Sachin a hi aring em ani ma se anin thin that na chu Sachin a chuan rem changa la in Sailendra bula chuan a khosa ve ta nikhat chu Sailendra lo hlan Sachin a chuan Sailendra no puin bol lai chu bathroom tuk ver tanga bi thlain video in a record ruwa Sailendra chu na thian pa in hetiang hian a ti duang ti ring phalo Sachin a chuan a zeb rutata ma se Sailendra chuan a hnuwa a hril le ta thowa thian tha thil zeb rei theilowan ni om takani kumsak ni som ni pathum veka chuan Sachin a nupui parul li le an fapa chu baruk khopuya chuan an lo kal velea hemi wang hin Sachin a hian van thakot thlera in a lu hrang vele ta an thian dun chuan in hrang ve ve an chung ko nei chun ve ve ten en chuan an khosa le ta ni hemi hnuwa hian Sailendra chuan poisa cheng nuai li amamo tlat mai benka kal mai lo le midang puine zong lowin a thian thaber Sachin a bula chuan a soita top maya Sachin a chuan I he lovin alo puk tir ma se finance company pakhat nen atanga loan an lak mek a puk chhon tir alo nia hemi hnuwa hian Sailendra chuan Sachin a hnena thlatin loan rulna tur aron peta thina thlainga moza chung chu buina om lovin anin rul chho tlawa ma se hnu dewa chuan Sailendra chuan poisa aron petlai ta fo mai Sachin chuan loan rul tlai pha ta ka wangin choi belom ta zeu Sachin a chu alung oi ta chi alo a hnu deuh loka Sailendra poisa pek thlai awang chuan an thian dunin kar chu a khi chho ta anin niel boi zuya anin niel boi hnuin in phatsan na thleng zui bok hemi hnu atang phei hi chuan an te lai atanga anin thian that na chu huan nei na ron thlak chawa Sachin a chuan Sailendra chu a poisa barul aron tlai le ani chuan an chen ho laia anupuin bul lai video lo lak ruk chu social media post dara avauta Sailendra chuan oi harati kher mai kumtam alo selen puito ATM pin number le phone thlenga alo trom puito anel mai na vo betta chu anisia an lon rul tura tangkai ne nei lo ba se Sailendra nupuin bul lai video chu Sachin a chuan Sailendra vo na na mangsi a thian pa hne na chuan delete turina ti fawa ma se tu soi reng a beng khon du lo anupui zaom na hum hi ma du boxi Sachin a chuan suma chan belai chuan tin poisa ka nei to lo ti chuan Sailendra chuan video delete sakdan tur ro manna anei felta Sachin a chu an ina choya soma Mars ni som ni panga tlailam ni in midang ina om ve an om lowa Sailendra nupui chu a chung te kianga azin bolai lo ni boka ti chuan Sailendra chuan Sachin a chu zu tam tak a in tira amuthluk hnuwa chuan Sailendra chuan Sachin a phone a chuan anupui video Sachin a lo lak ruk chu azong tamial miela heti lai hian Sachin a chu aron har chuak tlat Sailendra na phone a check mual lai chu aron mut chata Sachin a thin rim box Sailendra thin rim box chu phone chung changa chuan anin nial ta chiam maya anin sual zui ngal thil poya thleng zui ta chauka chemte mang chuan Sailendra chuan Sachin a hmong om le dula te chuan voi tama vita Sailendra chuan a thian pa a thata lo ni ta reng mai a hnu deuh loka thil ti sur chu a hre chuaka a hnu thup dan tur a zong ngal atuk Mars ni som ni paruka chuan thing tan na blade leya hei hian Sachin a taksa chu mun kuwa a chandara Sachin a mingin ziana a ban dinglama tatu chu a zai thlak sak boka ma se ti mai nei tlat tatu toblama dot pathum chuan hu chia hei wang hian Sachin a tatu hi hria chhuat thei lo ni phata ni
Mars ni som ni paru ka tanga ni som ni pako in kara chuan silent ra chuan sachina taksa peng sang chu uluk takina pai tanta mun sang a pai darani Mars ni som ni pariata mohita sachina unau pa lo kal chuan silent ra chu unau pa sachina zon puya alo som lai chuan sachina ruang peng then khat chu silent ra ina hian alo lawma heng hun lai hian silent ra hian chuna office kalin zana ruang chu mun shana apai ta thina hemia tan hian bolaf GIDC drainage tuilon kor chu athlang chata achan chu mihring chen lo na hmuna alwan chu awang ani ngai thatakin a thian pa ruang chu apai ta thina silent ra chuan sachina phone chu a switch off mai lowa ama ngei hi sachina unau pa mohita hnena text message thon tu chu alo ni message sa chuan sachinan paruli thena midang nei duanga in soin silent ra chuan mohita chu a thona lo ni silent ra chuan anu thup tumin sachina chung ta chu buma tum chho tana lo nia police tan thu chui ti boi turin sachina ATM card chu Delhi pan tur rela anu chiang heng heya ATM pin number chu card pangrem la ya aziak lang kher bok angai dan chuan sachina thi nuwa Gujarat police in a phone le a bank account an checkarin wangani ATM card chu min lo charta se poisa lo la chuak ta se police chuan khopui danga dai an chui don ti na ani silent ra chuan fing phakar tak main sachina poisa sing ni zet chu ama kauna GPay mangin lo thon ruboka ruanga paidarna hian silent ra hian mun thim CCTV lo na athang zela khopui dunga CCTV in amu mai lo nan mei cha thom noin nain thuam thina amaya tuamba ka scooty khala camera ina mu pon aman ria thailo na na tiani CCTV camera pakhata tang chuan jing darli le minute som nia scooty a mei cha dress ne na in khal chu mu ania anu dar kar chan veya akir le lam mu ani le bok sum wangin a thiana phat sanani mai lo a thian thaber a phat sanani silent ra hi zela khung be in om meka chung ko pani chu he thil lawang hian ti chiatin an om chu ani tabera police in evidence and kimnen silent ra chu an man to ani ma se sachina thil ti hi dan phal lo mi saruak thala in vona na man tel bok hi a hrimna ana em maya man chuwa chuan zel tan theina ni he thil hian silent ra thin tirimin tual thana hial a ring chuaka a hlo umin arap thlak tak zet silent ra chung thu hi ko tangai tua tura ti me kani thlir tu zong te atop thlanga milo thlir saka wangin lom thu kan soye